Ole question number 4 na kan lo chok zota. Question number 4 na kha figure 1 na miang he niya. A helam a base baka a side dang te patni tin card thawzong ran se ro ro wa khan a veilam pang side zo kami hi helam pang side zo ka kha a sei zo ta figure 2 na miang chi helam pang side zo sei alo ni be thung khan ingtin nge ti dan tu niang ti hi tu na kan chok ve lenga question number 4 na kha le 5 na chung tiang chi yang ve ve hi nia question number 6 na chu he tiang chi hi lo thung ta ni figure 2 na miang hi lo nia chu chu tu na hian kan en le don ta ni question number 6 na tu na lo enila construct a triangle PQR in which QR equal to 5 centimeter, angle Q equal to 75 degree, and PR minus PQ equal to 2.5 centimeter. Then ikian ale mom dan tu rang thokan ni khat kem nan te han jek taila ti hian om don ani hian ela ma P omanga tan Q omanga 75 degree ni anga ila hian R omanga PR hi a sei zo ka PQ hi a sei zo elam hi PR hi a sei zo chu ai sei hei nei 2.5 ani tilai 5 cm ani done arang ti ni tiang ki eng ting kan ziang di khapa kan ziang ti kha tuna lo en taila lo rong o le ama saberin triangle hi lo ro done la ta hianin ama saberin scale hianin QR equal to 5 cm kan draw eta chakde le ga hen draw la chan chu noila ma te la ron kal le do na chu share tu ran ya 5 cm kan draw ga ikan 5 cm kan draw ki QR itu ran ni QR lo ne nga ti chuan Q a hian 75 degree in siam tur ani 75 degree tuna kan siama 75 degree chu eta hian lo ni ta 60 degree yan kan siam dan chin an thang kan ti le khotanga chuan hi radius ngain zoom hian hela ma hian avo chun ve thung tawng lai hian mo kan rin chan na che khan chuan hian voi khat kan ti hian 60 ania kan ha tang hian adang kan ti lenga kiki samruk alo nita somkua turin tan siam han lo lo nga samruk tu tan hei le lama hi azumin na lapang kan ti bele thunga chuan hi hian alo nianga ti chuan hi kan re zom 90 ni dona hi somruk ki somthu ma lo thel ram ta ne so en photela le ti hian hi kan rin zomanga hian kan rin zom ta fia vak lo emo ti la hi apoi mo ber chu he kai kha khoi lai chi na hian nge kal ti lai kha nia hei elai ta ka hian akal sang ta ne ti lai akal sang na lai tak se thi kan du chu ne ya ti lai hianin 60 kha alaya 90 degree tu ra kan rin kha ron phela 60 kha 30 lo ta 30 ki kan thel lenga
30 ki kan phel la chon 15 alo ne nga chon helai somruk nen khan somruk plus 15 equal to som sari le panga alo me don ani chumi tur chuan hian kan ti le don ani hian he ti lai hemi 90 degree perpendicular line na aron rin na le helai akmasa inkar hi kan thel leang thì cho nên mình intersect nó lại thì cần riêng dòng đó này thì cần riêng dòng bằng thì cho Q lẽ intersect nó point này khi cần riêng dòng đó này Q lẽ intersect nó point hi cần riêng dòng bằng rong cần đây bằng ha hiện đây sẽ còn hiện thì hiện nên tiếng á thì là hi point phim à hiện x tiếng qx thì chọn rqx 75 degree alo nita này 75 degree alo nita à thì chọn hết lại degree cho lo dikta này mà rồi chút khối lại tất cả này pi khâu bằng thì lại pi nó tur hi azon dan tur chu hian ni ta nei hey tira hianin pr le pq p khai lai lom don ta se helam pangzo ka tangin hemi pai hi mo pr atanga pq pai zo 2.5 nei te am kha sei zo nei chu khatia nei chuan helai hianin hian kan ti don ta nei xq hi hian xq hi kan produce sang he ti zon kan rin so belanga helaman niloin helamai kan rin thak belang x atanga q hi hetan kan rin thak belanga chu d kan zu pianga helai mi pr atanga pq pai 2.5 atiang sa the tiang kan rin thak belanga d kan zu ti don ani chu hian scale ngai thang kan rin leang thì khi mà cần rin đàn ngay chỉ khi cần hành đà lên thì chân khi cần rin thập biệt lệ đón ta này thì là hiện 2.5 rin tuần nia thì là hiện đồ lệ hiện anh nói chuyện xin đã sang 2.5 to thì về thì này hey cái là 0 into na 0 like 1 2.5 là don ta này thì là khi x d x atanga q hi d ni to thengin kan rin zon do na thì kian hei kan rin zom na chu alo ni ta ne hei kan rin zom na chu ne ya hei hi minga d kan ti do na ne hei hi d mo thì chon he point d hi r nen he kan rin zoma he d hi r nen he kan rin zoma thì hian point d hi r nen he kan rin zoma nga dia kan lo rin zom ta ni ti chuan hi point d le r kan rin zom hi perpendicular bisector tian kan bisect le nga lai ta ka hian kan bisect nga chumi en he lai a hian a han line ni na a han chhun na mun kha pi ni tu chu lo ni don thai perpendicular bisector tu na kan lo siam le nga
tuna perpendicular bisector kan lo siam lenga perpendicular bisector chu ama kan siam to thinang khan heta d le r hi alai kan thel dona wangin ti hian achan ve ai zau de win hi o turani kan ti khamo ti chuan ni kan la man lo de ho kan tum hang a chuan hi a pi han kan siam nga mo eram sai ta hin siam bok turani ti chuan lelam pangjong em kan ti lenga hemi zoom hi he ta ara hian kan lo bua lenga ara tak kiaring kan chhun le don ni ti chuan hi a po zau zong kha angai ringin potanga haita na lo nenga chan he la hianin hian lo ni le don ta ni ti chuan hun hnia kan ak siam na sa kha aran kat le ta ve ve ta ti chuan ki kan rin zomanga kan rin zom huna helai I line ni na dx han kat na hun hi p ni tur chu ni ta ni let's scale in let's scale here kan rin zom le rin zom ang chuan hey tilai hi a intersect na ve ve kan rin zom khan he lai a hianin qx line kha lai tak hi han hi ta ne chu me han mu na lai chu tilai han mu na tak hi tilai tak hi p ran don ta ne p ti chuan p q p le r hi kan rin zom le don ani p le r kan rin zom le a hian p le r hi kan rin zom anga chuan hian p le r kan rin zom ta ti chuan p q r ti lai chin pi ka hi triangle chalo ni don ta ni p q r hi kan triangle do chalo ni ta a kan siam dan in do ta kha o ti hian step of construction zero ngai ni chuan tiang hen kan tiang step of construction chu ti hian a sir or rem chang lai han kan ziak me nga kan ti dan in dot zia kha ne me ya eking kan tiang kan ti chuan ama saber khan qr hi kan draw ni khamo qr kha kan draw a chuan draw qr equal to 5 cm ti kha ne me ya ti chuan at a point q construct angle rqx equal to 75 he rqx 75 degree kan draw kan ti dan neu neu ka chu zia vek ngai lo detail in kan zia me tur ni ti chuan adut le chuan in x q kha x atanga q kha x atanga q kha kan produce ta ni pr ina pr tanga pq by 2.5 ne kha mi sa tang tur khan in d tanga q hi kan siam ta ni mo produce xq to d container xq to d such that dq equal to 2.5. This one d le r can be join dr. Draw the perpendicular bisector of dr. Hey, d le r in car. He perpendicular bisector in can bisect a light. Ha in can han siam tani. Kami rin na he line dx line han po na che p chulo ni ta a chu p chu r ne kan rin zom le khan PQR triangle here also ta chuan then PQR is the required triangle tin kan zek thei ta ani katikha
question number 6 na triangle siam dan chu alo ni le ta ani